nanor si USA thir tu te in zawa in chibai kabuk le cheu omdan moi kan chin zom le anga masa bera khan pathian be in kan kal huna kan hriat tur kan kal dona kan hriat tur ti lote kan soi to achuan apan hina chuan khom roi tu ten kan ti lo tur te kan soi to a pathumna chuan praise and worship roi tu ten kan hriat tur poimo deuh te kha kan soi ho to a zan na chuan ko ran thu puang tu in ati tur ti lo tur le a hriat tur poimo zola ka ngai som chuang kan ti bayang atopna khan ko ran rang abik takin sap ho ten anti dan le ke ni ti dan an lo na te kha ron soi le kha ka duwa chu san na hian soi le thain ka hria hei chairman mo phurna secretary mo phurna lampang kha ka soi tum ani lawa pathian kan biak huna program kan man lai thu puang tu in a hriat tur chau kha ron soi du chukani abik takin roi tu kan ni chuan engpo ni se ko ran sang ka enna ka mu na hian ka kalna a hian chairman in ati tur a hriat lo wanga ti lo secretary pon an na a hriat lo wanga ati lo te chuan kan ti lo tur pui te kan wati awanga in ti thiam lo na te hi ka mu thina hei hi chu apoi ka ti ema a thei ram chuan heng te hi mania injir tir mai ni lovin pastorin pastor ngei po in training mani member te chu thadewa anti tur ti lo tur chin kha chu han hriat hril kha han hril hriat kha thei kha athain ka hria kan pastor ten helam panga leadership lama tlema an lo nu fol deuh te an ni chuan hei chu leadership he chu spiritual ani lo wangin keimani in tuma keimani in bos saina le kha chiar te chuan training omna kal taimak te hi kan ti athain ka hria roi tu pakhat kan ni chuan kan ti tur te ti lo tur te kan hriat hi midang tan po atha keimani tan po inven na tan le kan na tin taka kan ti theina tan apoi mo ti kha karon soidua engpo ni se zan chu ko ron thu puang tu te na an hriat tur poimo zual karon soyang apakhat na chuan in bos saina kha alo theilo thil kha ni a eta hian mi pui thlen ma in a thlenganga ti chuan voina athu pon tur zong kha serial in ziak chok vekang serial in ziak anga pakhat apon lain adang nen khan in pol nuai lovin felfam kimdawa phuang thei turin in bot sai na kha anei nge turani ti kha ka soidu apanina chuan thomno in bel dan kha film khoranga ya a thei ram chuan thu puang tu tur kan ni don chuan sermon tu le chairman tu te malama chanwau nei tu te anin che anga naldewa in chei turani achan chu haudeu kan in chei chuan kan thu puan te kan thil soite kha mi ten an ngai poimo lawang ti kha a lo om ti kha ka soidu chuan a pathumna chuan mi pui zawai in khom zong te hriat tura puan turani a to ber nung bera thu te pon an lo hriat thei turin ring la tuk lo zoi la tuk lawa puan tong kam man thiam kha a tha em e chuan kan thu kan puan lain in khom tlai ten om thin chu thu kan puan lain mishing in khom te kha kan en zawanga ti chuan kan thu puan kha kan top na hnai to a ma se in khom tlai ho te kha a hrelawan om chuan kan thil soi zong kha atoi zong in toy theyang berin han soi le turani han soi non le turani kha han soi non na chang kan hret lo chuan in khom tlai ho te khan kan thu soi kha kan thu pon te kha kan thu soi te kha an hret lo chuan an tan a poyang ke mani tan po kha thil boi thla ani le thei ti kha ta hin ka soi du chuan le kha thon mi pui hriat atana mun rang atanga le kha thon a omani chuan chu le kha thon kha an thon anga chiar tur ani mani ngai dan dana han chiara han soila han soi mai tur khani lo chu apoimo midang hmundang atanga lekha lo thlenga ni chuan anzi anga chiar mo chuan anzia nuwa khan khoyatanga lekha hi local nge ani ti kha fel faide wa mi pui te hena sil hriat kha tha kha thil om dan tur ani ang chuan apanga na chuan meeting na kan thil soi
zong kha azawaya mi pui hriat tur ni lo a om thina ni kha hriat than angai em ani mi pui hriat tur poimo kan soi lo ani chuan keimani in mo kan phuranga mi pui hriat ta na tul vak lo keimani roi tu te tan chawa hriat tur te entian nan abik takin financial lama ti mayang chung te chu mi pui te kan hriat tir vek ani chuan meeting na apo hian ti mayang nupa ngei po hi kan thuin mu vek thin lo meeting na apo kan thuin mu vek thin lawa mi pui tam zokin a du tu tam zok awanga thu kan thu thluk na kan siam kha tam em ani chu aya tam le zual mi pui te ta na mo an ngai dan in ang lo rang te ta na hriat tur an hriat ngai lo te kan soi ni chuan kha mi pui ru te kan ti buai thei ti kha ka soi le du a chuan meeting minute kan soi don reng chuan kan minute anga soi thlap tur ani kan minute angin kan soi anga ti chuan kan meeting thu thluk na khan mi puin an hriat thiam lo kan hlaw ani chuan hei kan meeting kan thu thluk na ang ani a ka bel le ang ti tur ani chuti ni lo chuan buai nuaya thu kan an bel ani chuan mi pui ten kan roi tu pa te thu soi chu awa buai nei nuai ven tiang kha roi tu pa te mo ni lovin keimani thu soi dan kan thiam lo wang kha ni ti kha ta hian meeting ro rel na kan thu pass te kha mi pui hriat tur chin le hriat lo tur kha hriat thana ngai ti kha ka soi le du hei hi chu a thei ram chuan meeting zo nuwa khian meeting na meeting ko ron upa te po kha zo fel kha athang aparuk na chuan somna tiang a om chuan hei tong tai somna emo ti chuan lom thu soi somna tiang a om ani chuan a som tu te kha fel fai do wa soya mi pui te an somna chan kha fel fai do wa kan soi kha atha chu ti ni lo chuan mi pui te kha kan in khom ban nu khan khoya nge kan kalang ti vel kha om thei chuan heta hian atul tu kan ni lo chuan mi pui foi na tong kam kan hmana hian atul tu kan ni lo chuan mi hei amala ming han lam te hi ti vak lo atha in khom na aza lo ti kha ngan soi le du ani apasarina chuan hei hi chu Mizoram hi chuan kan ti tlang puin di thina department rangin thupon turan nei ani chuan koran puya an secretary ne na khan an ria secretary in mi pui hriat tur kha azawa in aron phuang thin ani chuti ni lawa heta koran Sunday school lamemo mission lamemo thalai lamemo atingin secretary zong khan in khom nia khan thu soi kha mi pui hriat tur thupon kha an du vek ani chon in khom kha a rei don da to ka ba ka ati nok don chu wangin khang te kha ko ran thupuang tu ne na khan mi pui hriat tura an ngai te kha lo hril hriat vata ko ran secretary in puan tir mei tur ani ti kha ta khan ka soi le du ani chuan a pariat na chuan fiam thu kan thu pon tur kha tam lo to kan ni chuam mi pui kha an lo ning theya chu wangin akara hian fiam thu te kan tho thei ani chuan atha amaro chu kan fiam thu tho tur kha tongkam moi lo emo miril rutina zong tongkam fiam thu te alo ni chuan kha poidona a thei ram chuan invoice saina ka soi to angkhan kan invoice saina khan hei ka thu soi tur hi minute ang zat nge rayang akara hian fiam thu han tho donela eng ange ka soi thang ti kha i lo ngai tu lok kha atha ti kha ka soi le du ani chuan pakuana chuan mi pui hriat tura kan soi zo khan kan thil soi kha pai mai lo tur ani kha that de ofina kan ti to le kan ti tur poimo zualte chuan kum khan hnuwa kan ti tur kan budget tiang vel kha mun sanga da atha hei hi secretary fel lo om dan ani hei hi mun sanga secretary ka lo ti na hian ka ti tam berania atha keima
katan po anuama chom mi puitan po kha kha the em ani entirnan kum khat sunga kan planning te kha kan ziak vekanga chon kan ti to te kha kan hriat tir leang kan ti tur nai ber te kan hriat tir leanga chuan kum top lama kan ti tur te kha mi pui te kan hriat tir leang khang te kha atha em a entir tuna phe chon hei media nia hei ko ran in activity kan nei te kha video we mo tha deuh thalak te na mo khang te kha kurupa te khan an hriat tira hei pathian kai hroina wangin hei kum in chunga kan ro rel heng te hi kan so to ani ti mi pui an hriat tir kha amoi em a tha ani ti kha pakuna hin ka soi le du ani chuan somna chuan lom thu soina hi secretary hian a thiam hi a tha a ko ran chunga abik taka nge thil tha ti mayang nge journal tangin emo chuan mun thangin emo ko ran tana a special deva program thil lauti theitu an omani chuan an ming ta hei chuan soinge nge turani an ming emo an chungko emo an mani nena khan lom thu soi kha theng hin lo a tha a ti chuan mi pui zong te po kha lom thu soi kha toi fam kima lom thu kan soi thei chuan a tha a ti chuan heta hian ka bel le du chu kan mi pui riat atana kan thil pon tur kha atam lu tuk lo ni chuan tunlai khovel a thil thengte chuan tunlai khovel thil theng kan hriat tur poimo te kha han zep zewa ti chuan bible in engtin nge min zir tir tiang vel kha han zep le zeu ti chuan abik takin hei keimani ko ran chunga mi po ni lo midang hne tanga kan thil riat kan member atana thatura kan ngai na thar om emo ti chuan engemo mi puitana thatura kan ngai chin khachu ta hian han soitel kha atha em hei hi secretary bank var lo te ante na hi ani fo ani ti hi karon soile du ani chuan thu bel karon soile du a hei hi keni chin mi tele mi zo ramaka in khom na ate chon sab hobula ka in khom na theng kan ti dan hin an ang lo thua keni chin mi tamzo hi chuan praise and worship zo a hian secretary ading thina thu pong tu in hun a mang thina chuan mun ten khata chuan sermon zo a an mang thina ni sermon zo a an manga alo reido ani pon apoi to lo anti awangin sermon khati boi lo turin sermon huwa hian thu hian puang thin ani chu ti dan in ang lo ania ma se sa phauti dan hi tha katia nangni in thain lo ti ve don lo ka shelawa anni chu in khom ma in mi puin thlen ve le tong tai lo praise and worship pon la ding lo mi puin thlen kim ve le thuan puang thina chu ta an thu puan chu midang ni lovin pastor khan pontir thina ni pastor khan pontira pastorin hei mi pui kan theng to a chung te chu kan ti tur kan ti lo tur ko ran tun kar chunga kan ti tur te heng te hi an ni ti vel kha pastorin mi pui set tur kha apuang thina ni chu ko pastor kha mo phurna an pe hei hi an ti dan hi tha ka ti em a then in khom tlai ching te tan po han nor nan thale in ka ria chu sab hauti dan ania chu tha kan lo ti te ni chuan in khom te po avoi lawa a biblical ka ti kha in khom ti boi lo zonga thu han phon ma sa khatianga ti te kha tha ka ti em a chu in lo zir ve du te ni chuan in tangkai pui thei ta ken ti kha karon soile du zok ani zan hi ka sok an na dewa ka tong rei theilawa du angin karon soi rei theilawa engpo ni se zo du te kan nei ni chuan amin ron zot ula chuan in lo tangkai pui ani chuan in hret fiat theilo te chu ami malin emo comment na emo min lo zot le turin ka som chewani in zawai chunga ka lo me